Ole kan channel min lo thlir sak tu te hin zawa in chi bai kan bu ka chau tun tuma chuan education reform Mizorama kan zirna in te ti ma son dan tur kanon soi ho don ani ole zo na in zo chan ngal mo mop mela ma sabera chuan ai ming le khoi khua piang le sei lian nge ni a tuna khoi nge chen ti khamin an chan sak ma saber la ole kalome voina hun thatak mai min siam saka ke ni te te lul thiam nei em lei lo po min kom du a ka ming chu William Nalram thana hani a ka pian a khuwa taki chu Mizoram mar top lam vaitin khuwa ani a kanun min pai lai hian se song khuwa kanom to a mi te chu no te nei turin khopui lam an panjok thin kha ani a ke chu ani lo lama min kalpui ta da ya vaitin khuwa ka piang wanga ti chuan kum sang ni pahnih kum top lam khan aizola kan lut thla a tuna hian aizol foklen venga kan cheng mek ani zo na pahnih na tan chuan lekha hi eng chen nge izir o lekha hi diploma in computer science and engineering nilit tunma a do e kan ti thina tang khan ka zirzawa chu ni te umai a i lekha zirdan kalkong a hau takem frida cha kom hle mai thui deuh tak kan soidon anga voina kan topic ani bok nen kumsang ni pahnih aizol kan pem thlak khan poli ka zirlai ni a chumi omzia chu sikul ka kalbul tan na chu si songa kan omlai khan ani a se song primary school wana kala poli thleng ka kala ka zo man lova ti chuan chinga venga primary school truwa ka zu zirzoma omzia chu aizol kan pem thlak kan lu thlak khan chinga veng kan om ti na ni a ti chuan middle school kha chinga veng middle school a kakal le a high school chu government republic higher secondary school ramthar venga kakala high school kan kala hi chuan ramthara kan om to thunga ti chuan higher kha shillong english school bongkon rang ka pas ta thunga ti chuan pol som pani kan pasa college kha government aizol not college ha ka lut a kakala ke mani ho kan be kha semester system a khanin kan tel chi a ti chuan college kha ka zo talawa college kha ka ban sana akum le sangni som pahnia diploma engineer chu nilit tang chon ka wazir ta a thadawin kum sangni som panga khan ka zowa ti chuan khamikum vek sangni som panga khan Mizoram University a computer engineer zir turin ka lut thlale a ka zir zo le ta chuang lawa ti chuan graduate tur hian university city college mo sang pathum aizol not college te Mizoram University city te le inkawhmuh te admission ka ti to a mara chu kala pass chuak lo veka kala graduate lowa ti chuan Singapore na thok turin ka kal ta dai ni i zirna kong po achuk chho ve hle maya le ka thiam thei tak ni em le ka thiam thei ve pangai tak chu ka ni a chan chu ka ti thapa ngai ve thina kan dir tlem ngai to in engineer zirlai na thok turin Singapore ikal tadaya achan le wang te omem achan le wang soidon chuan sum le pai har sat na wang ani bera engineer zir thei turin entrance kan pe a kan tlinga admission ti elonga ya admission ti na tang tur khanin poisa mamo alo ni ngala chu tiang tur chuan kan hain puk chop ngal khani a kapu te ta kan manga ti chuan ka ngai tu a engineer ka zir zon ang khan awai khan cheng noi khat le sing ru ve langai dona chu azir na ngor a fi te le eng mo khalo ni ta a khami baka khanin entina ni tin class te kan local ta a pocket money tur te chun tiffin tur te poning chumo khatiang chi te kha kan lo nei ve te ngai a khating ka ngai tu khanin noi khan la sing ru ka kan zir zo don ro chuan noi khan la sing ru tho hianin Singapore lama na thok turin kalila tha ang ti kha ka ngai to ta ti chuan kapu te kapura mate poisa pukin Singapore chuan kan ka kalta dai ni chu voina kan thupui education reform hi Singapore a kalmain veisa reng rengem education reform hi veisa than lutuk lova a chan chu zirna in tha le omjanei zok hriat chi lova mu si lo chuanin han ve ngal ngot kha chu thil boi thak ve deuh ani chuan engtin nge Mizoram zirna in chu zirna mo kan siam thatanga kan ti ma son theiang nangma hmul dan le ngai dan thatur le
kan ti thei tur ni hre tem hin hril la idu tokin hun mangla ti chuan tul dana zerin zo na om thei tur kalot la zevele meidon ni ole kalome education reformation kan ti chuan education system om to sa siam thati na hani maya tam tak po hom tir angai lem lo education reform kan ti po hian ani taka chuan private school te hi a huam chuang hau lova a chan chu private school te hi tam taka chuan reform ngai tur khopin an zirna hi a chetat lova siam thatna tur tam tak te chu om tho ma se a education reform anga han huam tel tir tur chuanin an system hi chu ala tha pa ngai viawa siam that ngai zo ka chu sarkar school zel hi ani a reform kan ti urwal khan university level emo college level emo high school le higher secondary po hi a huam em lo a chan om thei chan om thei tura chuan an ni tur ang kha an ni to sa zawk ani a reform kan ti bera chuan primary le middle section hi a poimo bera isoi om zia chuan university city te college te high school le higher secondary chu an kaldan hi ala thatok iti na ni mo ni thokate mizoram sikul te hi hianin asang chin chu sarkar school an ani zel thowa antiran high school atang mo high school le secondary bi ka chuan sarkar school hi an chhelu tu khau lowa to par pui an lang reng lo ni po in school fee choi lo le choi tanga khai khin chuanin ti thatak chun ani ve tho ni ti chuan high school system a hian thlak tur tam tak a oma pakhatna chuan high school levela kan mathematics hi har khop maya a thiam theilo tan chun har takani ati mi le thiam thei tan chun har sa angin alang mi lo maro chu fail pha le supplement tam tak subject ba kan tiang tam tak kha anom pha na subject ani a mathematics hi ti chuan he system kan information dan tura chuan kan high school syllabus hi Mizoram Board of School Education siam ani a school thren khata chuan CBSE Central Board of School Education syllabus an zir thowa ti chuan zirlai no pang an dam chunga trigonometry mangtang kai tur lem lo te bot mass rule chor tur chuang lo te geometry mang lo po a mutur tam takanom ve thowa mensuration te statistic and probability mangtang kai lova nupui chom thei tur tam takanom ve thowa chu tiang ni wang chuan pol som pani higher section a subject wise kan kal sang to ang hian high school level hi kan clear thiama kan then thana hun to tak me ani ti chuan zirna sang jok zel a science lam zir zom turte emo engineer le medical school lama kal du tan chuan science an thlang thenga pol som pani le university level a po arts line a kal tur tan chun high school a math le science zir khet kha apoimo ber lo ani drill rule siam fel thelo chuti lai chuan om ve thei thowa chutiang tan chuanin maths te science te khatinga zirna tur ang chi kha ala om tho kha chu poimo ani a chan chu mihring kan in ang lova drill ru thlak thut thei kan ni a amaro chu thiam thei mi alo tan chuanin mathematics wazir ram kha angai lem chuang lova khatiang ho tan khanin tam taka chuanin system kha thlak kha poimo em ani ti chuan chu tiang zong kan soi rual chuanin kan zirna in te kan nei that to angaya building capacity te a campus te kan infrastructure te khan azo angai vio ni ti chuan entirna pakatan soi taila Singapore primary school campus hi han thlir ta il han en taila annia hi chuan ti hena lang kim lo zoka annia hi chuanin building thado a oma chumi pe lama chuanin school tin hianin football ground an neya basketball court an neya hei pon lam atang han hmuh theih mai ang chia mo khatiang khanin ti chuan kan va hmuh theih lo a chung rila phei chuan thatak hi an nei don ti hi a hriat thei ani a beng var thlak hle mai ni le primary le middle section lam ve thunga kan kal thei to em primary le middle section ho hi reform ngai ber zo kan ni a tuna kan han soitak high school level a engline nge an kalna tur atan thatur kan hria chu theina atana poimo ber chu primary le middle school an middle section atang hianin an ma ni kan zirlai no pangate kan fa te pon ning chu khangte khan mi zia te an tuina tu te kan lo su khlek pui an ngai to a primary le middle school syllabus hi kan thlak lok ngai to a English medium level a kan hlan vek hun to ni sarkar school bi ka hi
chumi rual chuan subject then khata thiam le an hriat ve thei jok na an mizo medium ala ti tu po an oma tul ve thowa chung subject b ka chuan mathematics te hi mizo tongat hianin kan no pangte kan fa te hianin la zir se no thu sam ani a chan chu ma ni tong chuan tam taka chuan kan lo thiam chiang thei nge chu tiang ni lo subject dang mizo te hindi te ti ni lo hi chu english vek kini to se kan fa te than len zel na tur ta na thil tang kai le poimo ani dona ti chuan no pangte te enge an tuina tur le thiam na po na shelo te kha education is all round development ani in sports lamani emo music ani emo englam po ni se chu ting activities sang chu kan nei tiranga music instructor te football coach te basketball coach te mo volleyball ani emo badminton table tennis thlengin coach kan nei vekanga khatiang khoba service thra kan pek chuan an zirna pia ba ka thil tam taka fee te po sarkar school ani ro khan khatiang extra curriculum ka chuanin fi choi te po khan an ti ila nu le patam take chu na kan di don lo wani ti chuan pon lama an wazir vele thowa mo khatiang chi music te le activities sang kha khangte ni wang khanin an puitlin huna ezon nan wa mang kher lo ma se na eng na po lo to kela mi hring hi kan lo chawa kan taksa te lo khama kan lo stress thina chung kan stress relief na na thil tang kai tur te po chu an no pan lai khanin kan lo zirtir the ni chu ta tak chuan primary le middle a abik takin sarkar school te ta na poimo chu tran an lak na sakha angai ta private school no pang enkol chen lo admission an ti tir to lowanga sarkar school kha thatakin kan kalpui thei to anga school campus po building a om wangota school din pom to lovin campus nei theile no pangte activities nei thei tu mo katiang kan thlana poimo ana zonga school din te kan ti to bo hun vio boka anjir lai thiam se thil danga lak tlak lo se education zirna ina tum kha fel ve thei tlatani zirtir tu quality le qualified tak kan nei an tu langa sikul no pang tam lo ma se kan lo kiam chuang lo ti mai ril ru kha zirtir tu te nan puthiang to lo wani zirtir tu qualified to lo kha chu super ni annuation pension tir zung mai turani chu ani kan zirna system kha tam taka chuna thla hlok don ani khamilai khan loin ro zok tai la kan soitui viawa chu private school khai ron ngai dam phazel maya khatti lai kha min silfe the nge chan ngai dam hantia sarkar school ai chuan khopui ani mo zo kholam po ni se private school an thazar zara a chan chu no pangte nu le pa te khan an fa te zirman kha an choi tlata an zirtir that lo emo no panglamin an thiam thei vak lo te an zirtir tu te enkol dan an lungoi lo chuan an complain thei ti chuan a zirtir tu kha thatok lo chuan an thlak mai thei ni chan chu school fee khan choi tlata sarkar school a chuan fee kan choi lova zirlai bu an thlonin an donga chhun cho an dong boka aming tak mai win kan fa te hi classroom an wathu ve sra ma chuti laia zirtir na thalo lo pek khawa soisel angam om me lova chumi rual chi chuan private le primary le middle level an fa te sarkar school a kaltir ngau chin chu sum le pa ya po an pache ve viu ti na ani thena te po om thowa chu tiang ani chuan an fa te zirna kha an tan eng to ngai na om lo ve the bokani i han soidan chuan private school ti bulam akok them nge ni anga khoya po quality education kan pe thei don ti na ni ang private school ti bo tumna lam ai ma chuan quality education akok ma zo ka achana chuan tundin hmuna hian sarkar school te hi private school nen in tuklang reng ta sela tunge ma ani fa te man choi mo school fi choya kaltir kher duang chuta che chuan private school khan zirlai no pang ani tlem tialanga an zirtir tu thiam le taima qualified box si te kha sarkar sikula zirtir tu atan laklu na kong om chove le che don ti chuan chu tiang chuan han ti che ila sarkar school tam takhi sakthat le cheinual an ngai dona no pangin hanbo tak se chuan zirna inin adol don lova zirtir tu po ain dai don lo chiang sa reng ani chu tiang chu lo ni ta se sarkar school in zirna thajok pek theya zirlai no pang an tam chuan zirtir tu lak bel anga yanga sarkar phur kan tirit bel thei tina ni don em
kan tirit nge kan tirit ô bil chung nia lawang zo này zo thiam hle mai chu thil chu ngai to tham fe ni ve tho ni ti hen sang ta che ila kum sang ni som ni pakhat sam som ni pani budget tan khan budget estimate a cheng vai bel che sing khat zathum somruk paruk le noi somthum pani oma kan assembly house a khan pharani a ti chuan social service sector a atana summan tura hian cheng vai bel che sangli somsari pasari le noi somni pakua oma chumi chuan revenue portion a cheng vai bel che sang thum zaruk somruk panga le noi somli pahni oma capital portion cheng vai bel che za li som pakhat le noi somrit pasari nia hi budget pum pui atanga 36.57% ania social service sector a hian education te health te water supply te sanitation te local administration le district council te social welfare te huamani hetiang zat nga budget kan nei thei chuan sarkar tam phurit ani pha lo tura ngaila chumi ni rual chuan central atangin engamo arong kal ve renga program sang sang entiran ssa kan tiang chi te po mo ka tiang mizorama kan budget sum le pai khoi chingpen lova khoi chingpen nilomin khoi pel he lova ti dan chu ka tiang chi program kha arong kal ve le zel bok ta chumi ni rual chuan tun din muna kan ruling party te mnf an ni a mnf ritrani thum thatna tura cheng vai bel chenga ten da the ni chuanin mason na kan zirlai kan tu le fa te tan chuanin ati theilu tura ngai na thange politics rim anam tarui mai education reform hi ni le sarkar siam tu political party ruling party te ngai tu turnge ni anga ni nia sarkar siam tu chu political party te an ni a an ma ni kha sarkar an ngal boka department hian minister te azok hi an norkal emo kong dik zok an shuai angai chuan middle kai ai po in kan bonus zok don ani chumi omje chu department hi kal ngai na kal reng dona tu po sarkar se an ti ngai tho an ti don ani kan dan le hrai te siam thra a kan nu fol na le chak lo na atanga min dom ka nga mi ruai chuak tur le kong dik min ruai tu tur chu kan legislator te an ni a ruling party kha anar kai tu ber ani sarkar sikula zirtir tu ten an fa tenge nge an thona sikula an kaltir du lo hi nge nge ni e soi to ang khan abik takin primary le middle school a hian ani bik nge nge a high school le abaka chunglama chuan seat chante alo har vele to a mani fa te mani tho na nge ya alut thei tur in seat vacancy te alo om ve theya reservation te po ani chu college le university level a phechon seat khat an hau sak themo recommend an pe thengat po hi luani chu milaya chuanin nia kan reform kan ti atu zia chu alang in ka fia primary middle school le high school te kha kan han thlurbing de ubi kan ni le higher te college le university lam te reform kan ngai ve thovem thufing pakhat chuan abul ran that hi azad ve zot lukani alo ti a chu te angani chuan abul kan ran that kha apoimo ma saberani pathian thuwa hi chuan ani chong hau lova abul ran that mai atok lova azawa ya tran marpat angai thunga tu te pon kan fa te hi english medium a kaltir kan du veka high school level a chuan english medium nen kan danglam to mi alo a chan chu kan syllabus en ang vek to a om je bera chuan high school syllabus thak dan tur kan soi to a primary le middle school a zirtir tu lo tam si quality education pesilo te superannuation up kan pension tir vek chuan an ITM jok le quality nei tha jok kha lo claim jokin kan sort thei don ani anghetin tu ma lak lo tur ani a contract basis fekin kan la anga an tho thata roi reng mai tur kha ni a an tho that pe lo de khan ba athok thape lo de kha kan ban jung jung anga ti chuan zirtir tu te kha ma ni kha anin von anga ya an na an ru pe ka nga ya an taima don ani pressure kan siam sak lo chuan quality education om don si rowa private school te kan entry na ingwangin nge an no pangten ti thathin an ti thata an thiam thin kan ti chuan zirtir tu te khan pressure om tlata chu kan ma sona tu lai ta kan don ani sarkar school a poni se school no panga te hlo ten hlo nem se school no panga ten mo hlo nem se ani tlemin hlo tlem mai se chu te ni chon tunga than hem ngai lowang primary school atanga university thleng
tharuk dana revision nei chi ila a thok thalo kha tharuk dang warning han pe ila chuta chuan an la ti thadu chuang lo ni chuan an ai ola mai ila tungai ti thalo ngamang school timing son ma hi education reform pakhata angai thei initiate hei hi ngai thi te lu le Singapore hian jingdar saria ni suaka daruk le chan ve hi chun ko la eng to a primary lam hi dar sari achan ve atanga sikul chan an oma apol him lam de bi ka mom ti chun dar khatle achan ve te dar khatle linga vela tian bang thina secondary chin hi darit atanga chan an om boka ti chun dar nga tian banga an school hour si arei ang reng dar kwar adar kar kwa vela ni ti chuan khami pire chung khan classroom awa thut a not wa zir emo wa by heart tuk lam kha ani lem lo activities sang sang ne music class te ball pet hun te basketball khel hun te badminton khel hun te game sang sang kha an title thina ti chuan sikul kal si ma ni ma se nin omna man lo tur khanin ama ni zirti tu te khanin system an nei khangai bukta ti chuan facilities nei thabuka choi to ang khan football ground te basketball court te badminton court te la dang tam ta kha campus a khan nei tla tawang khan library tha te mo no pangtan khan nin om man lo zo kani kan zo na to bera chuan voina hun thatak min pe kan lom hun la tak sengin min tel puya ti chuan nang ma hrim hrim mina soi du englam hoi zong poi nei ole hei voina mina soi sakla thatak mai min pe kalom hle mai kan thiam ang tok tok kan an soi te changkai pui lo om se kan politician te ba khai chu ti thei dang tu man om chung lo wa ma ni ram le nam mang ina ne na ma la ngai tu na thar min sen pui tur le sen sak tur in kan han som tak me wa chu ti rual chuan kan sarkar sikul lama zirtir tu te point han hem ingai le zolang u kan ai o tu te kan cherin kan zirtir me kan hiti kan ru awangila ma ni fa te kalna tlak in kan thona sikul a chan hem ingai ang u hei lo ram dang kan nei chung lo kan ram azim te ar mai ti lekhi I hmanga yang u helo ram dang kan nei chung lo ani kalome ole khati zong kha tun tuma kan program education reform huna kan run ti lan the de chun lo ni le ta clear tu zong zong te in zawai chung a lom thu kan soya kan channel te min lo like saka min lo subscribe sakzel tur te le ashria tur te tan te le atmang tang khai tur te hne na min lo share sakzel tur in kan ngen tak me cheu ni kan lom